Vawiin April ni ruk 2025 Pathianni chawhnu dar khat leh chanve ah khan Pu Zotawna chuan stroke natna avangin Ebenezer Hospital Aizawl ah min lo boral san ta a. Tin, a ruang hi Ebenezer Hospital atanga lak chhuah a nih hnuah Aizawl Dinthar venga Pu Muankima te inah luhpui a ni a. Hemi hnu chawhnu lam dar thum bawr velah khan Aizawl atangin Khawkawn panpui tura ruahman a ni a. Tichuan Aizawl an rawn chhuah san tak hi chu dar nga bawr vel a ni awm e. Tichuan mi thahnem takin an rawn zui chho va, motor eng emaw zat an rawn inzui bawk a. Khawkawn welfare hruaitute leh chhung leh khat mi sawmli bawr velin an rawn zui chho a ni. Tichuan Khawkawn hi zanlai dar 12 pelh hretah an lo thleng a. Yma member tam takin kawnah duhsakna nen an lo hmuak a, mipui thahnem tak an lo pung khawm a. Pu Zotawna ruang hmuak tur hian mi zawng zawng an kal khawm emaw tih mai turin mi thahnem tak kawnah an kal khawm a ni. Yma hmalakna in leh kaihhruaina in ruang lo hmuahna hi neih a ni a. He hunah hian hun tawi te an inthlen hmain kawnah hian hun hman a ni a. Tichuan zanlai dar 12 pelh hretah khawkawn an lo thleng a. Tichuan yma member mi tlawm ngai nula leh tlangval ten Pu Zotawna ruang motor atanga la thlain ama chenna in ngei ama in leh lo ngei panpui turin an zawn phei a tichuan vawiin April ni sarih 2025 zing lam dar khat velah khan Pu Zotawna ruang chu ama in leh lo ngei mai thlenpui a ni ta a ni. Pu Zotawna hi March ni sarih 2025 zirtawpni chawhnu dar li bawr vela an inkawt a stroke avanga tlu kha a ni a. A stroke hi a lo nasa khawp mai a. North East Khawdungsei PHC panpui a nih hnuah Doctor in Aizawl pan turin a lo ri far a. Aizawl pan a ni a, Aizawl ah hian Ebenezer Hospital ah luhpui a ni leh a. Chutah chuan doctor leh thawktu ten theihpa tawp chuain an lo enkawl a. Nimahsela a stroke hi a lo nasat em avangin enkawl hleihtheih a nih loh mai bakah Harsatna chi hrang hrang a kum a lo tam bawk nen amah a lo awm bawk a, amah hi kum 85 lai mai a ni tawh bawk a, chuvang chuan a natna hi lo ril em avang leh a stroke a lo nasat em avangin enkawl harsa tak a ni tih doctor ten an sawi a, amaherawhchu chu doctor leh thawktu ten kan sawi tak ang khan theih pa tawp an chhuah a, tin amah lainata a dam loh chhung zawnga damdawina tlawhtu chhun leh zanah an awm reng bawk a, tin Khawkawn welfare hmalakna in damlo kanna te pawh welfare hotu ten an pe nghe nghe bawk a ni. Lawmawm hle mai a, tin Khawkawn ama in leh lo ngei thlenpui a nih hnuah hian Aizawl atanga lo kal te tin bialtu pastor ten hun an hmang a, tunah hian pastor in hun serh a hmang dawn mek a ni. Naupa awm Pastor Arnold Chhanhima ka ni tih kha kan sawi hmasa ang a, kan rawngbawlpui Pu Zotawran heti. maia mual min liam san ta mai hi hrehawm kan tiin tawrh thiam har kan ti a, hun lo kan la ti hle a ni. A bik takin keini a rawngbawlpui Seventh Day Adventist Kohhran te tan phei chuan Kohhran khaipa kan arsi lian kan kungpui a ni a, min la dampui sela. Hlim takin ama hovin Pathian faka chawimawi te pawh kan la duh a. Amaherawh chu he khawvel hi kan khual zinna ram a nih miau avangin kan hmangaih leh lung duh te, kan ngaih ngawih ngawih te kan thlen a tul si thin a. Thihna leh lungngaihna tawrhna te han sawi ve fo thin mah ila, kan chunga lo thlen meuh chuan tawrh thiam hi a har em em thin a ni. Amaherawhchu ringtu kan ni a, beisei kan nei a. Chu beiseina chuan thihna leh lungngaihna karah pawh min hel thin a ni tih erawh kan hriat nawn fo a tha awm e. E hei Pu Zotawna a tlu a, damdawi inah Morris Khawlungseiah an awm mek e tih thu min rawn hrilh a, kan va tlan phei a, ni khawhre lovin a lo va bang tawh mai a. Rilru a kal thui khawp mai. Pathian hnenah kan tawngtai a, a dam leh theihna turin kan dil a. Aizawl lam panpui turin ruahmanna siam a ni a, tawngtaina in kan thlah a. Kan duh ber leh kan beisei chu Dam takin lo haw leh sela, hlim takin chhungkua kohhrante nen inkawm khawm leh ila tih a ni a. Khami ni atang khan kohhran mipuite, a mimal te pawhin, chhungkua te pawhin keini chhungkua ngeiah pawh nitin atan hian Kan tawngtai sak thin a, a dam leh. He Zotawna te nau, Zotawna nen hian pa te unau kan ni a, keini unau zingah hian mipa awmchhun kan ni a, kan pahnih hian an in min boral san leh zel mai hi chu he khawvel hi. He ka zam khawp mai a, ka hmachhawn tur eng ti thei lo mah ila ka hma bak hi ko hi ka ti leh deuh zual a, hei tunah hian a ngaih em em a khua a chenna inchhung te a ruang daiin. An lut ta mai hi a pawi kan ti hle mai a, rapthlak kan ti a, eh chutih rualin hei a nat dan eh eh a tlangpui kan sawi ve thuak thuak ang a, hei a hrechiang leh a fate pawh an awm a kei chu eh. Ka hrechiang lutuk ka lo zawk a, ni sarih chapchar kut March ni sarih khan tlai lam dar li velah a che sual a, a tu a, chuan Aizawlah chanchin min rawn hrilh a, engtin nge niang? E tih te leh eng eng emaw chanchin te kan lo ngaichang a, tunah hian a BP a sang a, e ngopa damdawi inah te kan in enkawl kan kal mek a, Aizawl lam rawn pan thlak pui kan tum ang an tia an rawn chhuk a, e in rawn thlen hunah min rawn thlen dawnah te pawh min rawn phone ula kan lo hmuak ang cheu kan tia. Mahse, an thlen hnuah admission an admit fel vek hnuah min hrilh a. Chutiang chuan damdawi inah an han awm chho a, a tlangpui chu kan hriat sa vek a ni a, nikhua a hre lo va, biak theih a ni lo va, a dam that leh pawh beisei tur a awm lo tlangpuiin kan hre tlangpui a. A thluakah thi thisen a tling nasa a, chumi chu a lu ruh te an vir a doctor ten. Chuta tang chuan a thisen hi la chhuak ila, drain chhuak ila zawi zawiin a kum te a tam tawh a tih theih a. A tih theih dan tawk kha an ngaihtuah ve a, chutiang chuan an ti chho a, chuan amah hi an chang leh an chau a, an buai chho a tikhan kan mang ang chho em em a, kan a enkawltute leh. Hemi keimahni eh Aizawla kan khawchhuak awm te, kan khua awm te leh hmelhriat mi dang dang te pawh an ni. Eh damdawi in leh a velah hian kan khat tlat a, damdawi in a thawk te leh eh nurse te leh a security te pawhin Min ning em em a ni. Kan tam lutuk kha min ning zawk a. Kan tam kan tam zawh poh leh keini kan lawm a, kan inthlahrung bawk si a. Chutih rualin security lam chuan min ning em em thung a. A ropui kan ti a, kan lawm em em a. Chutia chutiang boruakah chuan. Lungngaihna thlamuanna te kan han nei chho a, mite min hmangaihna te kan han hmu a, ropui kan ti a, chuan rawngbawlna engkim an tihna hmun a ni a, Venite nupa chungah pawh kan lo em em a. Chuan kalkawng kan rawn kalnaah chuan Pathian zarah kan tuang a, tuang takin kan lo kal a, kawng te hi a lo danglam nasa tawh a khua te Saitualah te kan han bo deuh thuak a, hei tunah pawh khawkawnah kan rawn bo leh deuh a. Kan tlan tlang pawr pawr a ila tawp deuh vek tawh bawk sia, khawkawn kan per tawh kan ti bawk sia, engtin nge ning kan te kan let leh vang vang a, peng kan rawn zawng leh ta, peng kan rawn hmu leh ta a ni, mahni khua pawh kan bo tawh a ni. Khua changkang lutuk tawh a, changkan hi a lawmawm rualin lunglenna leh a ngaihawmna te pawh a bo zo vek zawk a tih hi a ka ti a. Hei vawiinah pawh eh enge ni keimahni Aizawl atanga rawn zuitu hi 37 vel kan nia lung eh. Bualpui atangin pahnih vel Ngopa atangin Pu Chullo te chhung ho kha an lo ni leh bawk a, kan lawm em em a ni. Miten min hlut a, hei hetah khawchhung nu leh pa te thalai te tam lutuk maiin min lo hmuak bawk a, kan thla a muang a, kan lawm em em a ni. Ngai kai ka ui mah hriattir nan kha upa pawlin chuan pakhatin kan tuam ang a, chuti chu kan program ka zawn a ni mai se, secretary nen kan tuam ang. Kan lawm chuan hun a hawng leh teh ang. Tawngkam hnih khat lek khan ti ri ve ang e. Hei chhungkaw lam atang te pawhin a tih thei ang a, chutih rualin ka rawn dinna chhan ber chu mark pa te lam atangin tawngkam hnih khat kan hmang lawk ang a. Hei vawiin nia inneitu ten. Lawmthu sawi tur tam tak kan nei a, kan hriat angin hei Aizawlah kan chhuk thla kha a ni a, Aizawlah rilru baihvai takin mang ang takin Aizawl kan thleng thla kha a ni a. Chutih rualin a hmasa berin welfare khawkawn welfare hruaitute chungah hian makpa nihna atangin lawmthu a hmasa berin kan sawi ni sela. Hei zaninah pawh anmahni hruaitu te pawh an rawn tel a ni tih kan hria a, anni te pawhin tawngkam an nei duh turah ka ngai a. Inthlahrung lo sela tia kha kan sawi hmasa a ni. Nia hei kan chhiat tawh chungchangah hian kan hriat angin Aizawlah eh biak theih miah lovin hun rei tak mai kan awm kha a ni a, vawiin hi a cham kan chhuk thlak a a cham chiah a ni a eh Chu chu a nia rei khup mai a, amaherawh chu a awmpuitu a tu leh fate anmahni a awm an nei miah lo va, chhungkhat laina mai bakah a hminga khawkawn welfare te hmalakna avangin khawhar lo takin hun an hmang thin a ni tih kan hria a. Chungte chu kan lawm em em a lawmthu sawi tur tak tak kan nei ang a, amaherawh chu sawi thil zawng zawng sawina hun a ni lo a, chuvang chuan kan chezia leh kan sawi chhunah khan Aizawl lama kan khawmi awmte chungah hian kan lawm tak meuh meuh a ni tih kha a tharin kan sawi leh ni ta sela. Hnuna nu nau ka nia khawkawn apiang khawkawn a sei lian khawkawn primary school a zir chhuak Ngopa middle school a zir chhuak ka nia. Ka la inti khawkawn em em a ni. Sangkhat zakua 62 kha kum pumhluma ka awm tawp ber a ni tawh a, ruk thum atang kha chuan ka awm chhuak tawh a. Khatih hun laia then leh rual te kha chu ka la hre nual cheu a. Khawkawn mi leh sa ka lo hriat loh te in lo awm chuan min ngaidam ula, tunah kum sawmriatna ni ruk ka hmang ve mek a nia, thil ka theihnghilh hnem ve em em tawh a ni. U Zotawna damlo chungchanga leh a thih chungchangah hian lawmthu sawi tur tam tak ka nei a. Ka lawm em em chu a fate a thih hmaa damdawiina An an lo kim thei kha lawmawm ka ti a. Mi hnukul mi ka nih avangin a eng lai lai ah maw kha chuan ka rawn sawi theih loh hun te pawh a lo awm a nih pawhin min hrethiam ula. Kei hi inti rorum viau. Ka nia thinrima inhleh ral thak pawh ngam chi kha ka nia mahse hnuk ulh lamah chuan ka zuau em em mai a, ka hnuk a ulh lah hian ka tawng thei si lo va. Chutiang che te kan lo thleng anih chuan min lo hrethiam dawn nia. Ka lawm em em na chhan chu a fate A dam laiin an lo awm kim thei a, Chuani leh hming hminga pawh Delhi atangin an rawn thlawk chho vang vang a, a thih hma hmel an rawn. hmu hman a, tin Nunziri pawh in a dam lai a rawn hmu hman a, Hnuna te nupa. An fak awm tak zet zetin ka hria a, an inpek na te a bik takin buatsaih hi a fakawm ka ti a, a fate inah naupang rawn kalsan thakin a fate pawh ngaihtuah chang lovin a pa a sawngbawl na te, a ngaihtuah na te, a hun leh a rilru a pek na hian ropui ka ti a. Lawmawm ka ti em em a ni. Ka u Thuamzari kha Sangkhat zakua 75 ah kum 47 chauh mi niin a fate pawh an la puitlin hmain chuan i phei chuan a nu kha a hre mumal hman lo niin ka hria. Khatianga lo boral tawh kha a ni a. Khat atang khan U Zotawna hian a fate a kil kawi a, an puitlin loh a hlau em em a, a ngaihtuah em em a, engtin nge ka fate hi an puitlin thei ang tih hi a rilruah a awm lian em em a. Chumi chu kan hriat avangin keini pawhin kan tan tlan theih na nih chuan tiin an education lamah te theih ang angin kan lo tawi awm ve thin a. U Zotawna hi ka u Lalhlira nen khan an inkawm ruah an inkawm tawk khawp a. Ka u Zari kha ka u Lalhlira u a la nia. U Zotawna leh ka u Hlira hi an inkawm tawk hle a. A kum zat engzah nge niang tia min rawn zawh pawhin kum 86 vel a nih tawhin ka ring a. A sual tampui loin ka hria a. Ka u Hlira chu kum 85 vel a nia, ka u Hlira aiin kum khat velin a upat ka ring a. Ka u Zari nena inneih hnuah kan intih chhuh Khawkawn a kan awm lai kha chuan veng chhakah kan awm a, kan kawt te chiah an ni a, kan inhnaih em em a. Pi Chingzuani leh ka nu kha an inkawm ngei em em bawk a, khatianga chhungkaw chhungkaw thian kan ni a. U Zotawna leh ka u Zari an lo innei bawk si a, chuvang chuan kan inthian tha em em a, ka u Zari awm loh hnuah phei chuan U Zotawna khawhar hian ah engtin nge niang a ti deuh reng a, phone te a lo awm tawh hnuah phei chuan U Zotawna hi min phone a taima em em a. Min mi a ngaina thiam em em a, a fate kil kawi thiam ang tho hian chhungkhat leina hla deuh te pawh mi a kil kawi thiam a. Hlira ka hmu duh kan inhmuh a ni rawn zin ngai si lo a tia Sangkazukua 2016 ah Khampata ka u Hlira hnenah ka hruai nghe nghe a. Kei kha kawl hoin min lo man si avang khan bus ah ka chhuk san daih a, amah chauhin khampat a thleng phei a, khati lai hun te kha a ngaihawm khawp mai a. Telephone ah hian kan inbe fo a, min rawn biak hnuhnun ber chu a a sawi chu. Hluna i lo kal leh hunah chuan bawkah te khan motor kawng a lut phei vek tawh a, a piah thlengin i lo kal leh hunah chuan kan pahnihin kan va fang kan va fang dawn nia aw a ti a. A lo kal hnuhnun ber khan I thlam ka hmu duh a ti a, ka thlam kha thlipuiin a lo nuai chhiat avangin a chung kan zu siam tha ang, kan pahnih chuan kan zo thuai ang a ti a. Ka thlam awmna kha University campus thlang a nia, a lo phai deuh avang khan khua kha a lo lum ta si a. Ani khan khawlum kha zo lo a chau ta mu zal zar mai a, thingpui kha lo in mai rawh ka tia, thingpui kha lo in a, a vaiin a lo in zo vek mai a, lo chau hle ni tur a ni, tuilum bawm a ka dah kha chhun chawlh a thingpui in tawng awk a tia, a lo ruak vek mai a. I thlam a kal leh kha ka chak te tia kan inbiak hnuhnunah chuan mahse hei kan kal dun thei dawn ta lo va. A lo kal reng reng hian ka fate min ngaihtuah pui em em a, a fate a ngaihtuah ang tho hian a ngaihtuah a. Thla khat zet Hnuna te unau hovin an rawn enkawl a, an enkawlna ah pawh hian an duatna leh an lainatna ah hian a lungawi thlak hle ka ti a, an fate hi an ngaih nat awm ka ti khawp mai. Chuani pawh a tirah khan a rawn kal a, a leave a zawh avangin Delhi a hawn thlak leh a ngai a, a pasal leh a fanu a rawn kalsan avangin kan zu chhuk leh phawt anga a hranin leave kan rawn la ang an ti a, kan zual thu kha an hriat khan an rawn chho leh vat an unauin hetianga zanin thlenga an awm thei hi Pa ruang kil thei a an awm hi lawmawm ka ti tak zet a ni. Damdawiin atangin Ebenezer Hospital atangin a thi a ni tih doctor in an declare ve leh khan Dinthar YMA in kuang an lo siam a, rang takin an rawn thlen a. Damdawiin atangin ambulance in Veni te in thleng Dinthar yma in min phurh chhoh sak a, an chungah kan lawm tak zet zet a. Tin, U Zotawna hi Seventh Day ruh em em mai a nia. A fate pawhin leh thian tha dangte pawhin Kohhran mi dang amah duhsaktute pawhin Seven day a i awm reng hi nangmah chauhin i awm hi a tha lo ve. Hetah Presbyterian ah inpe mai rawh an ti, vuitu pawh i nei lovang an ti a. Mahse U Zotawna chuan Pathianin a ngaihtuah mai ang. Ka ti tawh chu ka ti tawh a ti a. Eng emaw chen kha kan khuaah hian ka uin effort a rawn neih avang khan pem thar zing atang khan seven day ah an rawn lut deuh huk a. Eng emaw chen hnuah khan an bansan leh duak avang khan U Zotawna hi amah chauhin biakin kan sakah pawh khuan amahin a lawi a, amahin dar a bua a, amahin Sabbath School a zir a, tichuan Sabbath ni chuan biakin a hawng ve ziah a ni. Thenrual tha te leh amah duhsaktu ten inpe mai rawh, seven day ah chuan awm lo mai rawh, vuitu pawh i nei lovang an tih te chuan a mang ang lo reng reng a, a chi ai miah lo va. Chutiang chiah chuan tunah hian hei Pastor Chhante te hmel te kan hmu a, naktukah. Tete ho an rawn kal leh dawn a, Saitual atangin. Chutiang chuan hei kan kohhran mi leh sa te ka hmu nual mai a, a lawmawm ka ti khawp mai a. Pathian hian U Zotawna rinawmna a hria a, a hmai lo a ni tih ka hria a. Vawiinah pawh Dinthar Kohhran atang te, Aizawl Kohhran Seven Day Tlang Kohhran atang te, Ramhlun atang tein thlahtu Kohhran mi leh sa, Pastor te leh Kohhran upa te thahnem tawk tak an awm a. Seven Day Tlang Kohhran atang te leh Republic atang te, Dinthar atang te, Zarkawt Central Church an tia Zarkawt khu khut atang te khuan kanna Kohhranin Kohhran hmingin U Zotawna kanna an rawn pe khawm hlawm a. Tin chu mai bakah kan Pastor te leh kan Kohhran upa te pawhin Mimal te tein an rawn kan hlawm a, chungah chuan kan lawm tak zet zet a, khawkawn mipui pawhin chung chu min lo hriatpui turin kan duh a. An fel ka ti khawp mai a, khaw hran veng hran hran atangin an lo kal khawm a. Pu Rokima te phei chu an rawn meng ve a, zan rei tawh hnuah tar vuai tawh a, kan awmna atanga helai rawn kal tur chuan zin vang vang ang kan nia sin an rawn ti a, Ngaithuami te ang te pawh khatiang veng hla a ka hriat loh tam tak an lo kal khawm a, kan tu A nat zual deuh apiangin pawnah zan rei thlengin an thu nguk a, a chhungah hau ngai khawpin mi an tam bawk a. Khawkawn mi leh sa ten Pu Zotawna heti taka inngaihsak leh inngaihlu leh Inchawi mawi hi chhungkaw lam atangin lawmthu kan sawi mawlh mawlh a ni. Pu Zotawna kan ngaih em em, kan thlak hlel em em ti hian kan thlah liam chu ni ta reng mai a. Kei hi hei a khawkawn mi chuan min hre vek a, min hre loh ten lo awm takin khutah Sainghing lova ka nia Aizawlah khawkawn welfare kan ding ve teng teng a, hei kuminah hian February ni 20 ah khanin hruaitu thar tur te kan han inthlang a. Chutah chuan khawkawn mi Aizawla awm te a thei thei kan kal khawm a, hruaitute kan han thlang a. Kumin chho atan hian welfare a chairman atan min han dah ve a, chung mawhphurhna te chu kan kawvah a innghat ve a, a huphurhawm khawp mai a. Hei tun tumah hian Kan thil tawn chungchangah tlem han sawi ve ka duh a, welfare lam aiawhin Pu Zotawna a dam lova tih kan hria a, an rawn phurh thla a, a theih ang angin Khawkawn welfare group lam atang tein information kan han inpe a, a thei thei te han kal khawm a, tin a enkawl chhung te lo rei a. Beiseina nei reng chunga kan awm laiin a ni that lam a pan hlei thei lo va, chak loh lam a pan zel a ni tih te kan han hria a, eng emaw deuhah chuanin kan han in pun khawm a, khawkawn mi Aizawla awm welfare kan nih anga kan tih tur pawimawh te Kan mawhphurhna te kan han in hrilh hlawm a, a theih ang angin damdawiin lam te kan han pan khawm thin a, Khawkawn mi Aizawl a awm welfare Khawkawn welfare hmalakna theih tawp chhuah a kan khaw mi damlo te kan in tawiawm hmel han hmuh te kha. a thlamuan thlak ka ti a, a lawmawm ka ti em em mai a. Kan welfare member te chungah pawh lawmthu ka sawi a ni. Tin, tunlaiah chuanin khawpuiah Aizawlah te pawh khawchhuak ang chi te welfare ang zawng hianin kan inṭawiawm nasa em em mai a. Welfare member a mi leh sa te tel lo hian a veng chhung mi hi chuti teh chiam hi An pungkhawm vak tawh lo. Chu chu a lan dan tlangpui pawh niin ka hria a. Kan chhiat thatah welfare a din chuanin mahni khaw mi te dam lo emaw, thihna lo tawk te emaw, chhiat lo tawk te chutiang inṭawiawm chu a pawimawh zia kan hmu chiang deuh deuhin ka hria a. Helaiah kan khua atanga Aizawla awmte nula tlangval tha laite, kan nu leh kan pa ten, kan tu leh kan fate ho pawh hi fuih sauh sauh ilangin a tha in ka hria a. Kan inṭawiawm hian kan mawi ve a ni. Keini chu khawte kan nia kan hriat angin mi chu mi khuate chu khawpui khawlian zawk te an ni Aizawlah An han pungkhawm an thahnem tham em em a, keini pawh hi tunah chuanin Pathian zarah Aizawlah chhiat thata kan han pungkhawm hi a mak te ka ti rum rum zawk a, kei phei chuanin hetiang zat zat hi khawkawn mi Aizawlah hian kan lo awm a ni maw ka ti thin a, keini ang phei chuanin hriat loh kan ngai em em tawh a nula tlangval Tunlai thangthar mite phei chu hriat kan hriat te hi a tlem zawk an ni tawh a, kan han pungkhawm thin te hi a lawmawm hle in ka hria a, kan intuam mawi a ni. Chutiang chu kan ni tawh a, a lawmawm tak zet a, hei Pu Zotawna a dam loh lai khan Min la dampui laiin dam lo kanna te Khawkawn Welfare in hming chuanin kan han pe ve a, dam lo kanna te hi tam kan in pe thei lo va, kan pawisa neih te hi kan thawhkhawm thahnem ngai taka tlem te te kan thawhkhawm tlingkhawm a ni a, chung atang chuanin dam lo te kan han in kan a, tin hei tihian anin min han kalsan a, ralna. Kan han hlan ve leh a, a hming chuanin tih tham a ni hauh lo. Amaherawhchu kan inngaihna a, kan inhriatpui a, kan chhiat kan that te, kan intuarpui a ni tih lantirna chauh a ni a, kan tih theih a tlem khawp mai. Tihian welfare te nen theihtawp chhuahin khawkawn mi Aizawla awmte chhungkhat laina te nen tihian kan intuam a, keimahni tawkah chuanin tiang bak hi A ni thei chuang dawn emawn le tih tur a ni a, kan intuam mawi hle in ka hria a, chumi thilah pawh chuan lawmawm.